Tuna guitar pertu hi Fuchiangtea a ni. Fuchiangtea guitarist a ni. Pian te hi a dek a tia maw? Pian ni mai. Aw a pui miah miah e chu. Tunah hian music festival kan hmang mek zel a ni. Hetama zaithiam te musician te Reiek lam band te Tuidam band te an ni a welcome to our youtube channel aw. Tuna guitar pertu hi Fuchiangtea a ni. Fuchiangtea guitarist a ni. Fuchiang lo maw guitar thiam tak pertu kha a ni. Tha takin perform vek ang aw confi tak khan mai lit kha lit kha nalh tak kha ni mai. Ani Hranghlui zaithiam chawi thei lo lung ti leng vawng vawng thin tu te an ni. Dang tawh tlat mai a. Ka lo mang kha. Dang tlat mai a. Aw ka i vlog thuah tlat mai a ka i vlog thuah tlat mai a tv chawngthu a ni hei tv chawngtu photography a ni a ni saw tihianin camera hrang hrang a keng a a han la kual a ni. Ms a. Hetlama back stage varapa back stage hetlama hei len lai rual lo hi sailo kha sailo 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 a ni a hetlama host. Hetlama zai tur te a nia. Kan tan dawn a, hei a hmunah hianin crowd an awm lo a, mipui an awm lo a, ih ka zai tha peih vak lo kha in lo ti palh ang tih kha a hlauhawm a, amaherawhchu nizana kan live pawh kha mi sing ruk velin an thlir a ni. A awmzia chu in thei khat tawp in rawn chhuah ang a, in zai thiam thei dan ber kha tin stage performance pawh tha thei ang berin YouTube a live tur a nia LPS leh tih khan an lo thlir vek dawn tho in lam atangin mai bakah kan zai zawng zawng hi YouTube ah kan channel ah a awm leh vek dawn a, hei social media ah. Hei serchhip lam. A sai tur rawng an lo ngaithla ula maw? In lo thu lawk ila aw. Hello guys. I thleng tawh maw? Thleng chiah ni hei. Kan chau hle bawk a ni. Chibai le, chibai le, khawngaih thlen. Hei ka thian te ka hian champui ah. Tha deuh zai dawn nia. Guys. Vawilah hei kan perform dawn a, tuidam band te. Fuhchiang te ben te an nia. Chuanin solo tur hi kan awm nual bawk a. Kan chet vak turah ngai ila thei tawk kan chhuah a ni. Aw mentor khi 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 enge pawimawh aw host tunah hian a thleng hma pawl kan nih dawn hi tawh. Tihianin kan video ah zeh zeuh zeuh turah khan tihian kan dah a nih hi aw guys aw pawi lo tawrh a music festival kan hmang mek zel a ni het lamah chuan het lamah hian zai mek bawk a music festival kan hmang kan hlim hle a ni. An hmang mek zel a festival. Tunah hianin a inhnawh puar dawn ni he teuh ha Hi guys Hi guys ey inhnawh puar dawn maw Ka pawn kan nei ka pawn eh come on come on come on come on inhnawh puar a ka pawn chu hei eh hei hi thil ei dawn ni 13 thleng a tam a hei hawi lah ei ngei ngai puar deuh in a ei ve mek dawn hei miss te pawh import dawn miss yes puar sarte kan ei ve dawn chiah tui chi. Tunah hianin kan va ei ve nge. Guys, guys, border no. An ei puar turah kan ngai a ni. Umm hei ka eitur min rawn pe a ni a rawn fel em zaithiam in eitur min rawn pe a nih hi ka va lawm em tha deuhin i zai ang. A keimah a kan ei ve aw guys guys tui dawn ve ka oi khat ei na nge hming sausage ani kha An pian te hi a dek a tia maw hian ni mai. Aw a pui miah miah e chu Eh kai nam chawm val mukbang kha chu nep te ni ringawt. BB a BB a second. Hei BB a u ami BB a u. Anau pawh tengge a. Teng tengge pa. Tengge pa aw tengge pa. Aw. Tunlai lar mek thangthar tak tak ten an sak kha an sak te kan ngaithak bakah New Taikon Top Ten Lalsangliana te Zela Rosanga te Lalbiakkima te mawi mawi te ho khan rawn inlan dawn a ahh hei tun atanga hun rei lo te ah hian dar sarih ah hi chuanin programme hi kan Hello guys. Hei hmu har tira. Hei sarte sarte ka. Amma. Um taipui a taipui taipui a ei ei kuar der la guys ah. Hei chaw ei mek a ni ah thil a fak fak a we'll be right back here a siam tui khawp mai welcome to my youtube channel ei tawh rawh nge an tui maw lungawi em ei tawh tawh kan ngai mana chuan memento Kan sai dawn thei tawp in aw young man yo young man ah yo young man ah yo